Chibai ule, zan in Mizoram hmasawnna lamtluang hunah chuan UDNPA in sum cheng vaibelchhe 34 leh nuai thum chuang laia BSUP scheme hnuaia Lawipur ramah miretheite chenna tur in an sak chungchang kan thlir hmasa ang a. UDNPA hi kum 2006 a department din thar kha a ni a. Anni department hianin a bik takin hemi khawpui hmasawnna tur lampang hi enkawlin hemi atana central sorkar central sorkar hnuaia scheme hrang hrang heng Swachh Bharat kan han tih te, Amrut leh Smart City te tin tuna miretheite chenna tur insakna tur atana scheme kan han sawi tak BSUP, Basic Service to Urban Poor kan tih ang te hi heng atan hian hma an la a ni. Lawipu ramah hian BSUP hnuaiah Combined Chite EWS and Lawipu Housing Project chu kalpui mek a ni a, hetah hian building block 28 ah chhungkaw 400 chuang awm theihna tur housing unit 408 bakah infiamna hmun leh park te, livelihood centre leh community hall te pawh buatsaih tel nghal niin tunah hian luah theih a peih fel a ni tep tawh a. Aizawl khawpui chep tak atanga hla vak lovah hmun thawl nuam leh khawi velna remchang taka UDNPA in mirthei mahni puala in leh lo nei lo te tan chenna tur in leh hmun hma changtlung tak mai a buatsaih hi Mizoram tan hmasawnna pawimawh tak pakhat a ni. Tuna kan awmna hi Combined Chite EWS Project leh Lawipu Housing Project under BSUP Scheme a mi a ni a. Tichuan hemi hi a pawisa hi Ministry of Housing and Urban Poverty Alleviation Government of India atanga hmuh a ni a. Tichuan i Nodal Department ah hian UDNPA Government of Mizoram hi an ni a. Tichuan Implementing Agency ah hian Hindustan Preferred Limited Government of India Enterprise an ni a. Tunah hian hemi Lawipu bikah hian Block in kan sak zat hi 28 niin unit 408 a awm a. Unit 408 kan tih hian unit pakhat hi chhungkaw chenna tur a ni a. Tunah tak hian 85% vel zo tawhah kan inngai a. Tichuan helai hmunah hian Livelihood Centre pakhat leh Community Centre hi pakhat sak tur kan ti a, amaherawhchu a project chhungah ni lovin Lawipu chhungah, Lawipu veng chhungah sak a ni a. Tichuan UG tank, Zonal tank kan tih hi khitah kan chhakah Primary School tlangah sak a ni bawk a. Chu chuan chu chuan PH hi hemi water connection hi ta tang chuan kan la ang a. Tichuan chumi mai bakah chuan a hmunah hian rain water harvesting hi a lian ber chi kan tih harvesting rainwater harvesting type 3 kan tih hi pathum kan sa a, pakhatah hian capacity hi 1.68 lakh liter vel dawng tura chhut a ni a, tichuan chung chu pathum a awm a, tichuan a ai te leh deuh liter Nuai khat leh sing nuai khat leh sing thum sang riat leng hi pali kan sa bawk a. Tichuan a chhungah hian hei kan hriat angin kawng hi a hmun rem lo chung chung pawn RCC in a zau zawng hi 3.8 a zau kan siam a. Hei hi nakin zelah pawh internal road ah hman chhunzawm tur a ni a. Tichuan i landscaping kan tih leh playground hi playground hi a lian a leng lo volleyball court leh thil dang eng emaw han tihna turin i he project chhungah hian tel a ni bawk a. Tuna kan hmuh mek hi unit pakhat chhung a ni a, block pakhat kan tih building pakhatah hian hetiang zat hi hetiang hi 60 a awm a, tichuan unit khatah hian kan hmuh ang hian toilet pakhat leh eirawng bawlna tur kan tih gas chhuk leh khatiang bawk vel a rem chang chang han dahna tur ang chi kha pakhat a awm bawk a. Tichuan tuna kan awmna hi building chung ber top floor kan tih kha a ni a tichuan ih tuna kan hma zawn ami hi he he lampang ami hi unit khat dang leh a ni a tichuan tunah hian electric wiring kan la khawih mek a tihian nitin hnathawk hi kan awm deuh reng a kalsan hleih theih pawh a ni lo a ni unit khat unit dang ang bawkin tiang hian Gas dahna tur leh rawngbawlna tur khatiang chi leh toilet pakhat a awm zel a ni unit tinah hian. Aw tichuan tuna kan awmna hi nichina kan sawi tawh ang khan ruah tui khawlna rain water harvesting tanky bulah kan awm a, tuna mi kan hmuh tak hi hei hei tak hi tuna ih a lian ber tur kan tih type three liter nuai khat leh singruk sangriat Bawr vel leng tura kan tih kha a ni a, chuan a dung hi meter riat a ni a, a vang hi meter riat niin a san zawng hi 4.2 vel a ni. Tichuan tui hi ih inchunga mi kan la khawl anga hei hi ih chhungkaw tin ten hemi a building hnaih apiang te hian ih inhman tawm tura tih a ni a, fur laiin kan khawl anga tha laiah tui van laiin PHC lampang atanga tui hmuh that theih loh pawha tui hnianghnar taka an hman theih tur atana ruahman a ni. Khi khi transformer hemi Lawipu ami bik tur Lawipu project leh Chite EWS hemi a combine bik atana hman tur a nia khi khian hemi a project complex zawng zawng hi hneh taka chawm zo turin P&E lampangin an rawn dah a ni a, amaherawhchu khimi pawh khi hemi project ina a huam vek project fund atanga P&E lama deposit a anmahnina I hma rawn lakna a ni ve leh thung a, tikhian khi khi hman theih reng in kan dah tawh bawk a ni. Hei hi Livelihood Centre tura kan tih kha a nia, a hma lama kan lo sawi tawh ang khan hei hi a hmanna tur tak hi a remchang ang ang i entir nan eng emaw chawhmeh a hnuai hi chawhmeh han zawrh nan te leh thil dang leh a chung lampang te pawh nakin zelah naupang thil Eng emaw a kan uadi ang chi te pawn nakinah a remchang ang a hman atana helai bik atana hman atana an sak a ni a, project a rawn bet tel a ni a. Tuna kan hmuh lai hi internal internal road a ni a, tihian a peng te te kan dah ho hi building tin te block tin te va pawhna zel tur kha a ni a, RCC a hnuaiah hian PCC kan dah a, PCC inchili a chhah a ni a tichuan a chung leh zawk hi RCC hi inchi ruk in kan chhung leh a a rin tlak viau turah kan ngai. Hei hi Community Centre tura kan tih kha a ni ta ih a project a bet ni mah se thuneitu lampang atangin inhman tawm thei tur a project leh hemi Lawipu area tena hman tawm thei tura ti tura ruahman a nih avangin helai hmunah Lawipu veng chhungah awlsam zawk nan kan han sa a nia. A zau zawng hi a dung hi feet 70 niin a vang hi feet 30 a nia. Tichuan bim sang bim chung zawk hi a san zawng hi feet 25 vel a nia. Tihian badminton court leng hanin kan sa hei pawh hi Lawipu veng chhungin tihian a zawh hma hma atangin khel tan a an phur ang reng khawp mai a tihian engkim hi kan provide vek a ni. Chuan electrification hi tunah hian tihfel tep a ni a, tun kar chhoah chuan hmalakna kan hmuh kan beisei bawk a. Chuan a hnuai lampang hi tunah tak hian health center ang reng deuhin primary health center ang chi khan an luah ang chi khan an luah mek a, anni pawh anni chu electrification leh engkim kha peihfel vekin tunah hian an hmang mek bawk a ni. Tuna Lawipu rama UDNPA in miretheite chena tur in an sak housing complex ang kha i Aizawl khawpui leh a chheh vel hmun hrang hrang Durtlang, Rangvamual leh Huntharah te pawh buatsaih mek niin peihfel ve tep an ni bawk a ni. Kar hmasa lama Mizoram hmasawnna lamtluangah khan Vety Department in Tanhrila ran chaw siamna Ran feed, animal feed an tih an siamna hmun kan thlir ho va, zan inah hian ran vulh eizawnna Ti hmasawn tura Veti Department hmalakna pawimawh tak mai dang pakhat kan thlir ho vang a, tan hrilah vek khuan Veti Department chuan nikum atang khan Inbro Poultry Hatchery an siam a, tunah hian khu khu tha taka function tawhin heta tang hian artui leh ar note te an hralh chhuak reng a ni. AHN Veti Department leh Inbro Research and Breeding Farm Private Limited, Hyderabad hmalak dunna in kum 2015 May thla khan Tanhrila Inbro Poultry Hatchery Farm chu NABARD leh RKVY Fund hmangin din a ni a. Artificial insemination hmanga ar inthlah pawlh tir leh cage system hmanga hau tak lo leh hlawk zawka ar vulhna chu helai hmunah hian kalpui mek a ni a. Ar chi tha leh tui tam Inbro Brown Layer an tih leh a sa eitling hma chi Inbro Fast White Broilers te tin Rainbow Rooster te helai hmunah hian vulh a ni. Tanhrila Inbro Poultry Hatchery Farm hi Mizoram chauh ni lovin hmarchhak bial tan thil thar a ni a, arsa leh artuia ram chhung intodelh tura hmalakna pawimawh leh Zoram tana hmasawnna chhinchhiah tlak tak a ni. He farm atang hian artui 72 243 thar chhuah a ni tawh a, ar note 1377 Broiler, Broiler puitling 600 leh layer puitling engemaw zat hralh chhuah a ni tawh bawk a. Ar note hi layer pa cheng 10, broiler leh rainbow rooster cheng 30, layer nu hi cheng 50 zelin hralh chhuah a ni a. Tin, artui pum khat cheng riatin kar tin veti office khat la ah te, New Capital Complex leh Tennis Court bakah Chanmari, Tuikhuahtlang leh Vaivakawnah te hralh chhuah thin a ni bawk a ni. Hi helai hi kan hmuh dan ang hian helai hi AC room a ni a, helai hian artui hi ih kan vawng tha a, chuan helai hian kan han dah tha a, artui tah hian kan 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 stock ta a, ih kan artui awp keu tur hi ih tehkhin nan sangriat te singkhat te kan neih dan a zirin kan awp keu ta a ni. Chuan helai hi artui kan awp keu tirna chu a ni ta a, tah hian artui AC room atang khan kan la phei a, artui hi he plate ah hian kan dah khawh ta kan dah ta a, chu chu ni 21 tah hian kan awp keu tir a ni. Chuta tang chuan hetah incubator pakhatah kan transfer leh a. Tah chuan ni thum i kan dah leh a, tah hian ni 21 i kan dah a ni. Hei khawl ah hian i kan awp keu tir ta a ni. Hei hi artui a chhia leh a tha kan ken link na a ni ta a. A hnuai ah hian i bulb a awm a, tah chuan ti hian artui kha kan plate ah hian kan va rawlh phei a. Chu chu artui chhia kha chu a rawn thim mup mai a, tah khan kha kha awp keu tlak loh. Hei kha kha kan awp keu tlak lo a ni a, chuvang chuan awp keu tlak lo kha chu ih kan awp keu tir lo. Ih artui 90 he plate ah hian a leng a, chuan tah hian ti hian kan nawr phei ta a, ti hian helai hian current a rawn awm avangin artui tha lo ho kha kan la chhuak a, artui tha ho chauh kha ih chutah incubator ah khan ih kan ih kan dah lut a, kha kha a rawn awp keu ta a ni. Tuna kan awmna hi brooding house a ni ta, helaia kan hmuh ho hi inbro fast white broilers an ni ta, heng kan ar ho hi Hyderabad atangin inbro ho in an rawn supply a ni ta, broiler parental stock an ni. Tuna kan kalphung chu heng hi a nu female line a ni ta, chuan block dangah male line kan dah leng a, hemi male line chi kha female line ah hian kan thun ang a, chuan khami a note lo piang kha commercial broiler a chhuak dawn ta, chu chu farmers hnena ar vultu te hnena hral tur a ni. Tuna kan ar ho hi an keu hunah chuan a note pakhatah cheng 30 bawr velin kan hral thei dawn a, tuna market rate ah hian market ah hian broiler ah hian cheng 60 bawr velin a awm a. Chu chu keini keini hral tur 30 a nih ah chuan farmers tam takin an lo benefit dawn a ni. Tuna kan ar farm hi May ni 19 2015 khan kan Minister Pu Si Ngun Lian chungan a hawng a, chuan May ni riat atang khan ar kan nei tan a. Tuna kan ar broiler ho hi November ni li a rawn thleng an ni ta. May, June atanga tui tan tur tui tan turin kan beisei a, July thla atang chuan broiler note hi thar chhuak thei turah kan inngai. Tunah hian ar a nu zawng zawng hi 2000 zanga vel kan nei a, a chi thlahtu tur a pa hi 300 bawr vel kan nei a ni. Tunah hian layer house ah kan awm a, helai pawh hi Inbro Poultry Hatchery Farm tho a ni ta. Helai hian ar hi chi thum kan nei a, hei lampangah vei lampanga ber mi saw Rainbow Rooster kan ti a, heng laia Kroiler kan tih ang chi ho dual purpose an ni ta. Anni hi layer chaw peka layer anga vulh theih. Broiler chaw pek anga a broiler chaw broiler anga a ei chi a vulh theih tho a ni ta. Tin, thingtlang vulh anga thingtlang ran vulh anga tlat tir thei an ni bawk a ni. Anni saw parental stock tho an ni ta, rainbow rooster saw ah chuan a lai hei a lai mi hi inbro brown layer a ni ta, ni pawhin parental stock tho an ni ta, Hyderabad atanga chah tho a ni ta. Hei hi layer brown artui a eng chi zo artui ang deuh chi hi a ni ta, kum khata 300 tui thei chi kha a ni. Chuan a piah berah hian broiler kan nei leh a, hei hi Imbro fast white a ni ta. Hei hi kar thuma kg khat tling thei ho a ni. Tuna kan ar ho hi kan awp note a note ho hi commercial level a hralh vek tur a ni ta, commercial sex male ho hi a pa hi cheng sawmin kan hralh a a note ho hi. Chuan an sex an sex ho hi a nule pathliah hran lo ho kha Cheng 30 in kan hralh dawn a, layer bikah hian sex female kha cheng 50 in kan hralh dawn a ni. Tunah hian ar hi a vaiin helai farm ah hian 4000 chuang kan nei a ni. An inpawl tir ang khan helai farm ah hian kan ti ve lo a, a nu leh a pa hi cage hrangah thirzai bawm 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 hrangah kan khung a, a pa a pa atang hian a chi kan la a, chu chu minute 15 chhungin a nuah hian kah luh tur a ni. A pa pakhat atang hian a tlangpuiin a nu sawm atanga 20 vel hi kan kap thei a ni. Chu chu ar artificial insemination hi Mizo tawnga kan nei ve lem lo vangin ar kah rai kan ti mai a, ar ar a rai lo tih zawk kan hre vek tho a, amaherawhchu hming kan neih loh vangin ar kah rai hi kan ti mai a ni. Kuminah hian Mizoram in serthlum a thar tha viau mai a, Mizoram hmun hrang hrangah leh tin Aizawl khawpui bazar lun laiah te tin veng hrang hrangah te pawh serthlum zawrh hmuh tur a tam em em a ni. Serthlum chingtute hlawhtlinna hi Mizoram tana hmasawnna chhinchhiah tlak leh pawimawh tak mai a ni a. Horticulture Department in kawng hrang hranga hma a lakna leh tun Mizoram sorkar flagship programme NLUP hnuaia hmalakna lian tak kal mek avang tein Mizoram serthlum thar hi a pung chho zel dawn ni pawhin a lang a. Tin, hemi hmalakna avanga serthlum pung serthlum kan thar chhuah pung chho tur hi tun atanga kum ngaah chuan buaipui tham fe tling turin Mizo ram University research ten research an beihna atang phei chuanin buaipui tham serthlumi Mizoramin a thar thuai dawn niin a beisei awm a ni. Kum sawm vel kal ta khan Mizoramin serthlum tam a buaipui nasa hle a, khawthlang lama serhuan tam takah serthlum kung te an ro va, serthlum thar chhuah pawh a tla hniam hman hle a ni. Serthlum huana eizawnna tivul leh a thar chhuah tipung leh turin sorkarin kawng hrang hrangin ṭan a la a, Horticulture Department-in mithiamte chah lutin Nagpur atanga National Research Centre for Citrus, India rama research centre kan neih len ber atangin scientist ten vawi thum lai Mizoram rawn tlawhin serthlum tam chhan zirchianna te an rawn nei a. Heng atang hian serthlum chin dan leh a kung enkawl zui dan tur tha zawk te hriat chhuah leh zir belh zel a ni a. Tin, Israel mithiamte nen rulpui hlimah leh sakei bangla mualah te serthlum variety dang enchhinna Indo-Israel project te pawh kalpui a ni bawk a ni. Serthlum chingtute tan Horticulture Department in planting material serthlum chi hrisel tha phun tur te ngaihtuah sakin thlai chawmna tur lei tha leh damdawi bakah tui pekna tur leh thlai enkawlna hmanraw chi hrang hrang te a ngaihtuah sak thin a. Tin, serthlum kung tar tawh te tuai thar leh a rah tir leh tur rejuvenation programme te pawh hmun hrang hrangah kalpui a ni bawk a. Hetianga Horticulture Department hmalakna hi kut hnathawktu a bik takin serthlum chingtu ten an tangkaipui em em a ni. Kumina serthlum chingtute hlawhtlinna hi Horticulture Department tan pawh achievement ropui tak a niin Department-in kum tam tak hma an lo lakna rah hi Mizoram tan hmasawnna lawmawm tak a ni. Tunah hian North Vanlaiphai ram Falkawn zauah kan awm mek a, kan awmna hmun hi Zuva kam a ni a. Heti laia Serhuanah hianin Serhuan enkawltute hian society siamin Falkawn Garden Society an siam a. Tuna ka bula ding mek hi Pu HC Lalbiaka a ni a, Falkawn Garden Society-ah chuan an Treasurer, an pawisa kawltu leh vawngtu ber a ni a. Tuna kan dinna hmun hi Umm, ama huan a ni a, amah biak biakna i lo nei ang u. Ka pu, hei ser huan hi engtik kumah nge i din tan min hrilh thei em? A hrilh thei e, sang sang hnih leh pahnih kumah khan kan din tan. Aw, khawi atangin nge a ser hetiang a a tiak te emaw a chi ang hi i lak chhuah? Burma atangin hei Burma hian budding serthlum a awm tih ka hria a, Tichuan, ka naute Burma lama awmte mi han lak ruk a tia, sanghnih pahnih kumah an rawn la a. Tichuan, tuna a huan zawng zawng hi kan la vat thei lo va, chuti laiah chuan kung za sarih vel ka phun sanghnih pahnih ah chuan. Tunah hian a vai hian kung engzat ngei nei ang? Kung sangkhat ni turah chuan a chi lut dan ka ngaihtuah chuan kung sangkhat chu ni ngei turah kan han ngai a, sangkhat kan ti ringawt. A nih chu. Chuan a hetia a rah hi, hetia anga a rah hi i engtik kum atang khan nge a rah tan ang? Kum nga, kan phun atanga kum nga ni kumah khan ah pum singkhat zet chu a rah ve a. Tichuan kum riat a nih kumah khan sanghnih pasarih kumah khan sanghnih pakua kumah khan a rah nual a, tichuan sazu khan khami kum khan a ei nasa lutuk a, a hnuai hian a tla peng phung a, tichuan a ngaihna hre lo khan a hai ei zo dawn alawm tih kan ti a, tin tun ang hian kawng a awm bawk si lo a, chhip a phur a ni a, kan phur thei si lo a hla tham sia. Chuvangin, lei daiah phum ila, thla khat te chu phum thei mahna ka tia lei daiah pum sang riat ka phum a. Tichuan, sazun a luh chilh leh a, a ei a, a tawih vek a. Tichuan, chumi kum chuan ka seng miah lo. Chuan, sanghnih sawm kumah khan eh a rah viau va, eh vai ho khan min dawn a ka phal lo va, keimah ka buaipui ang ka tia. Khami kumah khan chuan pum nuai khat leh sing hnih vel a rah a, tichuan i pawisa pawh tlem a zawng chu ka hmu. A nih tak chu tun kum hian pum engzat vel nge rah bei in beisei? Sanghnih sawm a rah dan en a chuan sanghnih sawm ai chuan a kungah pawh a rah tam a, a kung pawh a lo puitling a, eh a let thum te chu rah mai awm ang e te chu kan han ti ve deuh a, engzat tak neng maw? Chuti chu tlangpui nuai thum chuang chu kan beisei a ni maw? Aw kan beisei deuh a ni chu. A ni leh engtin nge i hralh dan hi min han hrilh teh? Ka hralh dan hi mahni buaipui kan ni tak avang chuan lo ah hian heta tang hian kan lo va inthleng kan phur a, Serzuar hovin Serzuar ho kan thawn a, Chengruk hi sapin kan thawn vek ka tum bawk. A nih leh tunah hianin i engtin nge i enkawl deuh ber sorkar han puihna te awm em? Sorkarin an puih hma che in engtin nge enkawl thin min lo hrilh lawk? Tihian kan serhmun siam dan hi kan vat tawp a, Tichuan a chapah khan a serbi tur kan sat kua a, tichuan kan phun a, kum kan hal lo va. Kum thum chhung kha chu a bi chiah kan enkawl thei a, chap a nih avang khan tikhan a lo mawih ta a, chumi chinah chuan kan sam ta a, chu chu tunah hin chuan khawl te kan han nei ve a, khawl ten an sam ta a, chu chu kan enkawl dan deuh ber a ni a, sorkar atang te pawhin tanpuina kan dawng a, lei a chi kha za leh sawmriat theuh kan society kha za sawmriat theuh dawng turin min pe a, tichuan supplier ah pawh min tan tir nghe nghe a, Burma ta ka la a, tichuan ka rawn supply a. Chu Lei tha nikumah te kuminah te hian Horticulture Department atangin lei tha ka dawng a, tichuan pek pek tur an tih ang takin ka pe a, a hun tak zelah ka pe a, tui te ka han la ve a, tichuan tui te pawh ka lei a, kum dang zawng aiin ka ser pawh a hriselin a rah pawh a thain ka hria, chuan a katna te ser rah lohna Serkung katna te khatiang te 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 kha min pe a, tin sprayer bur te khatiang khan department in theihtawp chhuahin min tanpui a, helai thawktu te pawh an taima a, kan ser enkawl dan chungchangah pawh lehkha nen a hmunah te kalin khatiang khan min kawhhmuh a, min zirtir a, an chungah pawh kan lawm hle a, anmahni avang liau liau a hetianga ser rah thei niin ka inhria. Sawi zawm zel ila, heti lai tui, engtin nge tui te hian i chawm em? Thala te i khang kha min han hrilh leh thei em? Hei, tui, tui hi department, Horti department atangin tuizem te min pe a, amaherawhchu pakhat chauh a la ni a, Falkawn kawnah khuan a awm a. Keini tan a hla tham a, chuan ka vau hnaih lawkah hian tui a awm a, chu chu ka la a, kumin ah chiah ka la ve thei a, tichuan chu pawh chu a tui awmna hniam avangin ka thlam bulah a chhuak thei a, ka lo lu lam phei chu tui a pek harsa khawp mai a, kumin chiah tui ka pe a, tichuan lo lu lam tui chung lam erawh chu ka lo ning kan khai a, tichuan kan pe a, kumin hi chu kum dang aiin lei tha te kan dawn tak avang te leh min kawhhmuh tu te helaia thawk ho te min kawhhmuh dan anga tih ngei ka tum avangin theihtawp ka chhuah a, chu chuan tui chu kumin chiah ka la pe a ni. Ani leh pipe te leh enge tui khuahna te nangmah mimalah enge sarang sarang chhah ang chi te kha dawn te i nei em? Point liner kha hot department atangin pakhat min pe ve a, tichuan ka tui chhuahna kha serkung zinga a nih tawh a nih tak avangin point liner a zau ang hu pawhin ka lai thei lova, a laiah ka phel a, tichuan chu chu ka lai ka phah a, tui ka tlin tir vek a, tichuan pakhat zawk chu lo lu lamah tui a chhuah hunah tui tui kan lak thei hunah Phah turah ka tia ka indah tha a, chutiang chuan department atangin ka mamawh te min pek thin avang hian ka lawm a, tin share huan enkawl dan tura min hrilh zawng zawng te pawh an thu zawm zel a, enkawl hi ka tum bawk a, Ka enkawl bawk a, chuvanga hlawhtling kumin hi niin ka inhria. A lawmawm hle mai hei, kan han hmu a keini pawn in thawhrah zar kan zo a kan ei thei a, vawikhat kan sawi leh duh chu Mizoramah hian tuichang ralah te pawh ni tho a khawthlang lamah te pawh ser tam te kan nei thin a, hei hi nangma mimal hmuh dan mithiam te sawi ni lem lo, enkawl danah emaw sawi belh duh i nei em? Nia hei hi ka lo ang lo ve thin a, ka lo ngaihtuah ve thin a. Sertam kan tih hi ka en ka en hian thil tam kan tih reng reng hi mang puk deuh hi tam kan ti a. Hei kan ser a thih dan ho hi an en hian zawi zawiin a chak lo tial tial a, a thi niin a lang a. Hei ser a han rah vak hian a rah kan lawh zawh hian a chau hle a ni tih hi A hnah awm danah te, a kung awm danah te a hriat viau va. Tah chuan lei tha te kan pek lova, tui te kan pek si loh chuan khami chau kha a a chau telh telh a, a thi ta mai niin a lang ber niin ka hria a. Tin, a kungah hian eng emaw eitu fanghmir te, thil dang dang eitu te a awm hian ser hi a thi niin ka hria a. A pawnga takpui hian chuan a duh ang chawt leh a duh ang tui te kan pek theihin chuan Dam rei tak dam turah khan ngai ringawt a, ka hmuh danah chuan. A nih leh i damdawi dawnah khan Bordeaux mixture tih te, multiplex tih te kha i hmang tangkai em? Aw, multiplex kha chu ka kap vek a, Bordeaux mixture erawh kha chu ka fate khan tunah chuan a sawisak a hrehawm em mai, serla kan lawh zawh veleh a kung hi kan zut anga kan zut phak loh hi kan kap anga a pawimawh lutuk a an tia hei chinei hian Keimahni tih dan dan hian kum tin deuh thawi che nei hian kan zut ve thin a, chu chu kan enkawl dan pakhat chu nia. Chi body mixture min pek pawh horti atanga min pek pawh tunah ka la hmang lo va, ser rah loh zawh veleh hian kan a kung kan zut anga kan kap ang. Serthlum hian hi eizawn nan a tlak in i hria em? Midangte tih ve zel atan khan a tlak in i hria em? Aw, a tlak hian ka hria a, e kum tina a kan rah tir theih chuan tlak tak niin ka hria a, e amaherawhchu chu kum tina rah thei tur chuan e tui te lei tha te a ngai tlat a, chu chu a ni a, hei kei pawh hi Hei kum thum lai mai chu a rah a tla a, June thla thlengah hian chuan tun aia hian a rah a tla tam a, hei kum dangah pawh ni kum kum hmasa te pawh amaherawh chu a tla zel a, ka lo hmuh dan chuan ruahtui November atanga ruahtui a hul char char a, April thla thleng ruahtui a hul reng reng chuan rah teuh mahse June thla a rawn thlen atang hian A ral lian atang hian a tla tan niin ka hria a, kum thum lai a zawn avang ka lo chhinchhiah deuh a. Kumin erawh kha chu December ah a sur a, January ah tlem a sur a, February ah a sur leh a, ka fate hnenah pawh a kumin chu kan ser rah a tang tawh ang ka ti a, hei ti kan lo chawm that nen ti hian a tang ta a ni. Ni kum kum tluan khan Mizoram kan van nei khawp mai a, i Mizoram pumpui hi thlarau lama harhna in a tuam a ni. Chuvang chuan mi tam takin he harhna thlenna hmun Kelkang hi an pan a, kum tluan maiin Kelkang hian mikhual tam tak mai an thleng a, vantlang punkhawmna in a hrinchhuah thin harsatna leh mamawh neuh neuh entir nan inthiarna chungchangah te Tui leh engah te, a hriselna thuah te pawh a ni tel awm e. I chhunga vantlang punkhawmna ina mamawh a hrinchhuah te hi sorkar tana han hawisan ngawt theih a ni lova. Chuvangin NLUP hnuaiah Chief Minister Special Programme hmangin Kelkang khaw mipui te leh tin helai hmuna mipui pungkhawm te mamawh leh an harsatna te phuhrukna tur hian kawng hrang hrangin hma lak a ni a. Chung hma an hma lak a nih dan te chu I NLUP a kan Chief Media Officer Pu David L. Thangliana leh tin Champhaia kan IPRO Pi Emily ten Kelkanga a hmunah kalin an han enfiah a, e tunah hianin sorkarin Kelkang hmun a hma a lak dan te i han thlirpui ila. Chibai ule, Tunlaia Champhai District-a kan boruak lian leh pawimawh tak pakhat chu Kelkang harhna hi a ni a. He harhna chhim tur hian Mizoram pum mai bakah India ram leh India ram pawn thlen atangin chhimtu an lo kal thin a. Amaherawh chu Kelkang hi khawlian leh Khaw ropui tak a ni lova, chuvang chuanin ei leh inah te leh sanitation ah te harsatna hrang hrang an tawk a. He harsatna hi sorkar pawhin a hriatpui a, chuvang chuanin a khaw mipuite leh a harhna chhimtute chhawmdawl theih nan Chief Minister NLUP scheme atangin ruahmanna a siam a. Tunah hian he scheme hnuaia hmalakna hrang hrang te leh beneficiaries te kawmna i lo thlir ho vang u. Tuna kan awmna lai hi Rev. Lalrammawia Kelkang bialtu Pastor te huan a ni a, anni hianin vawk pahnih an dawng a, engtin nge an lo in enkawl chho a, an an vawk an han enkawl chhoh dan te leh engtin nge chaw vel te, an in an sak chhoh dan vel te kan zawt dawn a ni. Awle ka pi hmasain i hming min han hrilh ta che. Aw Vanlalhlu-i. A ni, vawk hi engzat nge in dawn a, in dawn ni te i la hre thei em? Pahnih kan dawng a, June ni 27. Chuanin engtin nge a in sakna te hi nangmahnin in tum mai nge ni a, ih sorkar lam atangin in dawng, tin a chaw te in dawng tel em? Aw, a chung tur hi rangva kan dawng a, chuan a chaw chhumna tur dekchi leh a chaw pekna tur balṭin te kan dawng bawk. I hriat theuh angin inkhua chu harhna avangin hei mi kalkhawmna a nia. Chung lai mikhual te nei anga maw mikhual te lo buaipui nen ran lo enkawl nen a hau tak ve deuh thin lo maw? Hau tak lo e. Kan dawn tirh te phei kha chuanin chaw ṭhing pawh an ei seng lo a, hei kum thlangah kawl bahra kan ngah bawk a maw? Chuan chaw ṭhing leh kawl bahra te Kan pe ve thin a, chung chu an ei a ni mai. A nih leh in vawk dawn chungchangah hian eng nge sawi duh i neih i sawi duh? pawimawh i tih maw? Khang kha min han hrilh ta che. Hei vawk pahnihte min duhsak a, kan dawng ve a, kan chawṭhing tih ral buaipui buai ngai lovin chawṭhing te an lo ei ve a, hei tian buaipui em em ngai lovin vawk pahnih kan lo dawng ve a, enkawl hah buai pawh ngai vak lo a maw? Chuan kan lawm em em a ni. Chu chu ni mai a, sawi tur dang vak pawh. Aw a ni, hun tha tak min lo pe a, kan lawm e aw. Aw, kei pawh ka lawm e. Tunah hian Pu Siamkunga in Kelkang Vengtharah kan awm mek a, ani hian Chief Minister Special Scheme hnuaiah Ar vulh a thlang a, vawiin hian amah kumna hun tawi te kan nei dawn a ni. Awle ka pu, ar hi engtik ni ah nge in dawn a, in dawn zat te min hrilh ta che. Ar kan dawn ni hi kumin 2015 July ni 25 kha a ni a, ar note hi 50 kan dawng hlawm a ni. A ni, ar bakah enge dawn in neih hrim hrim kha mi special scheme hnuaiah khan maw in dawn neih hrim hrim kha min han hrilh leh ta che. Aw, keini ar dawngtute hi nia kan van nei khawp a, hmasa berah chuan rangva ar in sakna tur phek nga fit kua sei lai mai kan dawng a, tin chu kan sawi tawngin ar note bakah khan ar chaw I hmasa berah khan i starter an tih ar note chaw chi hi tiang hi bag hnih leh chan ve dawn lai mai kan dawng a. Tichuan kan hnung September thla chho bawr vel thla tawp lamah khan ar chaw bag thum Kan dawng bawk a, Kingfishers an tih a thauna lampang a puitling enkawl tawhna lam chi an nia. Kg 19, bag thum leh kg 19 bawr vel a ni awm e. Chungte chu kan dawng a, tin chu bakah ar enkawlna tur atana min buaipui chi hrang hrang kan sawi tak ang ho kha an ni deuh maiin ka hria a. Aw a ni le, hei Damdawi tih vel te in dawng te lem? Aw aw a ni tak e, damdawi hi calcium lam leh a thin lian damdawi an ti mai a, kan hre chiang ve lo va, marawh chu a pek dan tur te fel takin doctor lam sawrkar rawih ten min hrilh vek a, tiang chuan ar naute kan enkawl a ni. A nih chuan a in hi maw? Nangmahniin in a sakna tur hmanrua hi in dawng nge? Nangmahni neih sa in hmang. Aw, a hmanruaah chuan kan han sawi kim vek ta lo thin a, rangva bakah khan rangva kilhna perek kan dawng bawk a, a bak hi chu keimahni intum chawp a chak vel te perek dang ar insakna atana perek mamawh Tul ang chi te, a bang te ang kha chu keimahni ka intum chawp ve a ni. Umm chuan chu e a tui pekna tih vel maw a chaw pekna hei an sem a sen ang chi an sem ang chi te khang te kha in dawng te lem. Aw dawng aia na chin khan kan sawi deuh thuak tawh a, a tui pekna pahnih leh a chaw pekna pahnih changkang zet mai kan dawng. Ar hi tunah hianin i neih zat min hrilh Thei ngem chuan chu i neih atang chuanin eng zat te nge i tih ral tawh a, i la i la kawl lai ni? Umm, nia, ar hi kan ar chi dawn hi an tha lei leng khawp mai a, a ka a naute kan han hmuh atang khan sawrkarin ar chi tha tak zet min pek avangin a dawngtute pawh kha kan phur tlang a, chuvang chuan thla khat kan han vulh thleng chho kha hralh tlak hmel pu kg hnih dawn lai khan lo ni chho ta mai a, Tichuan, tunah chuan chu July ni 25 dawng kan nia, vawiin October ni 13 a lo ni leh tawh a, thla hnih lo pum hlum fel ta a, ih an lian sawt khawp mai a, a karah khan hralhna awm chhunah khan han hralh zeuh zeuh a, keimahah chuan tunah hian ih ar note 50 kan dawnah khan 19 ka lo hralh tawh a, tichuan tunah hian ar 31 Ka la vul a, kg li leh a chanve dawn lai te an ni hawlh tawh a, kg hnih leh a chanve atang khan hralhna awm ang chi kan hriatah chuan kan hralh chho va, ih tichuan kan ar hralhna lam erawh hi chu a market hi a vang deuh hlek a, chu chuan min ti buai a, a man sang zawk te kan nghak hlei thei lova, man tlawm te te min rawn dawn pawhin a chaw man Lo hau tak chho nen. A dik tak chuan sorkarin min pek a chaw kan dawn zawng zawng khan kan ar sawm nga rual hi a chawm zo chiah bik lo va, keimahniin buhfai te pawh hi engemaw zat chu kan leih belh ve a, a chhum te kan chhum sak a, a fai leh a chaw dawnna te nen kan han hmeh pawlh a, tiang chuan a ni a. Tunah hian chung ar 19 ka tih ral atang chuan cheng sang ruk bawr vel ka hmu tawh a, ka ar note dawn ni te, ih ka hralh dan te, chumi thla ah chumi ni ah ka buk a, kg chuti zat an ni tawh average a lakin tih te hi ka lehkhabu ah ka ziak vek a. Tichuan keimah mimalah chuan ar note ah hian tianga sorkar thatna ina i ruahmanna bul min rawn tan sak takah hi chuan ar a tan lak chhoh zel hi ka tum a, a note pawh han lak leh kan tum a, amaherawh chu chu ar 30 chuang a la awm a, a hralhna harsa si a, anni kha reilo te ah hralh tlak an rawn ni leh anga a intawng khawng chho anga a harsa tak maiin hralhna awm si lovin chawnghei a han dah chi ni si lo, chuvang chuan ka buai deuh hlek a, Ar 10 bawr vel chu han hralh lei la chuan a note lak leh a, ar man, sorkar thatna zar zauh a ar man tling khawm hmang khan tih tak zeta eizawnna tlaka inchhep chhuah chhoh zel hi ka tum dan a nia. Chu tunah chuan ar 31 neiin ar 19 ka hralh zo tawh a, cheng sang ruk bawr vel chu a man chu ka hmu tawh a nih chu. Aw, a nih leh hemi scheme chungchang hrim hrim maw inkhuaina in han dawn heng velah han sawi duh te i nei em? A sawi tur a tam mai a, i kan sorkar in a ruahmanna a rawn siam Kelkang khawtlang harhna lo thleng avanga i mikhual ten i hna pawh thawk hlei thei lo leh mahni ei bar zawnna pangngai pawh I sukaw hlei thei lova min chim buaina atanga Pathian thlarau hnathawh avanga rawngbawlna a nih avanga mikhualte duat ngai si khang ang thil avanga kan sorkarin ruahmanna a rawn siamna chungchangah hian eibar zawnna kawngte min han dap sak a, Lawmawm khawp mai a, a bik takin hei kan lo hriat angin kan Chief Minister zahawm takin a special scheme in tiang hian kan khawtlang tan a ruahmanna a rawn siam a, sawi tur a tam a, a lawmawm tak zet zet a, tiang hian min rawn ti lo se chuan kan ei bang nawi te kan paih mai mai ang a, chung chu thil rimchhia te lo changin kan tan pawh natna te pawh thlen thei a ni a, chung kan ei bang nawi eitu tur Sum leh pai leh kan inbar zawnna siam thatu tur chan tir si a, hetiang anga kan sorkar a bik takin kan Chief Minister ina ruahmanna a siam hi kan lawm nasa a, khawlai titi ah te leh kan lenvahna velah pawh hian kan lawm thu hi khawtlang hian kan sawi huai huai mai a nih ber mai hi. Lawmawm khawp mai. Hun tha deuh min pe a, kan lawm e aw. Aw, ka lawm e. Aw tunah hianin van ropuia huanah kan awm mek a, anni pawh hianin vawk an lo dawng ve a, ka bulah hianin a nupui a awm a, enge an enkawl chhoh dan te kan zawt ve leh dawn a ni. Awle ka pi, a hmasain in vawk dawn zat te min han hrilh ta che. Umm, hei NLUP ah Hei vawk hi pahnih kan dawng a, a lawmawm kan ti khawp mai a, Pathian malsawmna niin kan hria a, kan lawm khawp mai. A nih han enkawl chhoh vel te kha a buaithlak em? Engtin nge a chaw te in han ngaihtuah dan vel? Umm, a harsa lo khawp mai hei, hmingnawi te hi a tam a, hei dal te hi kan chhum a, tiang chuan chaw te nen hnim hnah te nen kan pe a, tunah rih chuan hei a la hrisel ve khawpin kan hria. Aw, a nih leh hemi in vawk dawn chungchang hrim hrim ah i sawi duh sawi awm pawimawh i tih maw? Ha min han hrilh ta che. Umm a sawi dan vak pawh ka thiam chuang lo a hei kan dawn tir atang khan malsawmna kan dawng a hei kan neih atang hianin Pathian hnenah kan hlan a kan lawm khawp mai hei tunah rih chuan harsatna pawh a awm lo a tunah rih chuan a la hrisel zel a hei kan enkawl danah pawh in hria ang a Tunah chuan hei ti hian kan enkawl chho ve zel a, tha chho zel turah chuan kan ngai. Vawk hrisel takin neih theih nan duhsakna kan hlan cheu, kan hun tha deuh min lo pe a, kan lawm e aw. Awle keipawh le. Tunah hian Pu H Lalhmangaihzuala Kelkang tinah kan awm mek a, ani hianin Chief Minister Special Scheme-ah Hnuaiah khanin ar vulh a ni pawh hian a lo thlang a, tunah hian amah chu awm reng a awm rem chang lohna a a nupui Pi Maduhi kawmna hun tawi te kan nei dawn a ni. Awle ka pi, ar in dawn ni te leh in dawn zat min hrilh thei em? Umm, ar kan dawn ni hi July ni 25 a nia, chuanin a naute hi 50 kan dawng. A naute, a naute bakah puitling in dawng tel em? Aih, tel lo. A naute. sawmnga. A nih leh ar ni lo thil dang in dawn hrim hrim min hrilh thei em? Aw i a a chung chihna tur hi rangva hi phek nga kan dawng a maw? Chuanin perek kha kan dawng bawk a, chuanin i ar note a tui inna tur kha pahnih kan dawng bawk a, chuanin a chawbawm hi pakhat kan dawng bawk a maw? Chuanin a damdawi a thin chakna an tih leh i a vitamin ruh chakna ang chi kha kan dawng ta maw? A chaw in dawng te lem. Aw a chaw kha ngaw rawh aw bag bag li leh a chanve awm vel kan dawng a chaw kha maw a vaiin. Aw a nih leh tunah hian in ar chu engtiat vel nge ni tawh kg engzat vel nge ni tawh ang? A lian ho hi Kg li an chuan ka ring a maw? A then chu a kg li tanga thum leh chanve chho vel an niang ka ring. Tih ral tawh te in nei em? Engzat nge in tih ral tawh a? Ih tuna in la kawl lai hi engzat nge nia? Tuna kan kawl lai hi vaiin 32 nia maw? Chuan a bak chu kan ti ral ve a. Aw Hemi in ar dawn chungchang maw hemi scheme chungchangah hian sawi duh i neih te min han hrilh leh la. Umm a ti hianin ih kei chu ti hianin a eizawnna te tlak lo maw leh aw ka ti ti hianin maw ti hian mahse langin a hralhna hi kawng leh lamah hian a buaithlak ang hei tun tum pawh ih kan rawn la ang aw kan duh ang an tia kan rawn be leh dawn chauh nia min te ti hianin Min rawn ti hian an rawn englo leh tak tak si lo a maw? Rin aiin buaithlak ang reng tuk a. Mahse langin a ih tun tun karah hian chuanin ti ral vel a, chuanin a naute te hi a dang man lei la kan tia maw? Chutiang chuanin kan tui ve lutuk a maw? Chutiang chuanin a bul tan chho ve zel la kan tia maw? Chu chu ni deuh ber. Aw ni e, Khami harhna chungchang velah khanin mikhual in ngah bawk si a, nangmahni ram hna in thawk thei tawh si lo a, hei sorkarin scheme tha tak mai in tan a rawn buatsaih sak a, nangmahni pawh in hlawkpui zel kan beisei nia aw, hun tha tak inkawmna hun tha tak min pe a, kan lawm e. Aw, kei pawh ka lawm e. Ka hming chu Doctor Silo Sawiṭhuama a ni a. District ASN Beti Department Champhai hian SDPO Sadar a awm mek ka ni a. Tunah hian Kelkang khaw mipuite tana Chief Minister Special Scheme hmalakna hnuaia ASN Beti Department Champhaina hma kan lakna te a tlangpuiin report ka han pe ang a. I a hmasa ka sawi duh chu he Special Scheme, Chief Minister Special Scheme hian Special Scheme a nihna angin i chhungkua, kelkanga chhungkua zawng zawng a bo bang awm lovin a huap vek a, sorkar hnathawk zawng zawng te Pastor chenin heng hian huam tir vek a ni a. Chuan ASNVT Department Champhai District ina He scheme hnuaia hma kan lakna ah hian vawk thlangtu chhungkaw 211 leh ar thlangtu chhungkaw 19 hnenah tanpuina pek an ni a. Vawk thlangtu chhungkaw 211 hnenah hian chhungkaw pakhatah vawkte pahnih zel pek a niin a vaiin vawk 422 pek an ni a. Chuan vawkte bakah hian Hi vawkchaw chhumna aluminium dekchi leh a chawhan khaina tur aluminium dek balṭin pakhat ve ve theuh chhungkaw tinte hnenah pek an ni bawk a. Chuan an chaw supplement na tur supplement feed supplement kan tih vitamin leh mineral te pek an ni a. Tin kan vawkte sem zawng zawng hi Swine fever vaccine a vawk pu thi venna kan tih hian chiu sak vek an ni bawk a ni. Chuan ar thlangtu mi chhungkaw 19 an awm bawk a, chung chhungkaw 19 te hnenah chuan ar note chhungkaw pakhatah 50 zel an pek an ni bawk a. Chuan ar note bakah hian ar chaw ni khat atanga Ni sawm inkar a hran, ni sawm atanga ni 20 inkar a chaw leh ni 20 chung lam leh puitlin thleng khatiang a thlir hran te te kha a chaw kan pe a. Vaiin chung zawng zawng chu kg 269 theuh chhungkaw tin hnenah kan pe bawk a. Chuan ar chaw bakah chuan damdawi a thin lam damdawi Evian te, Livian te, tin a ruh chakna damdawi Ascal te pek an ni bawk a. Chuan ar tui pekna drinker kan tih pakhat theuh leh a chaw pekna feeder pakhat theuh kan pe bawk a ni. Chuan chutichuan vawk zawng zawng leh ar zawng kan pek zawng zawnga pawisa kan sorkarin a sen dal a chu cheng nuaih 37 leh singkua zariat sariat zakua 25 a ni a. Tin, heng bakah hian i sawi duh ka la neih chu vawk chaw hi kan la pe thei rih lova tunah hian vawk te kha kan sem tirin mikhual awmkhawmna te an lo ni a, mikhual tam tak a sang tel nei te nen ning nawi tam tak an en vawk te ei khawp chu an nei thei rih a. Tunah erawh chuan mikhual an lo tlem ta deuh bawk a, tin an vawk te an lo lian tawh a, an chaw te a lo hau tak bawk a. Chuvang chuan vawk chaw i pek leh theihna turin ruahmanna kan han siam sak leh a. Chung chu tihianin vawk chaw a thanglai chaw leh i an lo len deuh thlenga an ei theih turin chaw vawk chaw hi kg bag zahnih 422 kan han ruahman sak a, chu erawh chu tunah sorkarah dilna additional fund kan siam sak a, kan dil sak mek a. Tin, dekchi kan leh baltin kan sem a kha pek an tul tawh si a, pawisa kan la nei theih si lo vangin a ba a pe kan ni a, chung rulhna te nen chuan tunah hian sorkarah an vawk chaw tur nen dilna kan siam sak mek bawk a, chu chu sorkar hian min tihhlawhtlin sak ngei chu kan han beisei a, chung kan dil zawng zawng a chu nuaih 19 leh 1330 vel bawr a ni a, hemi hi min tihhlawhtlin sak theih hun hunah vawk chaw hi sem theih kan tum leh dawn a ni. Tin, kan vawk pek te kan ran pek te hi hah taka phurh chauh te an ni a, an dam lohna in a chhunzawm nasa hle a, chungah chuan enkawl zui te an ngai a, damdawi pawh a bik takin sawlai tan sawn kan ruahman sak thin a. Tin, saw sawtah sawn Rural Animal Health Centre kan neih sa na hmun a ni a, tah chuan thawktu mi pahnih Kan nei a, VFA pakhat leh fourth grade pakhat kan nei sa a, chungte chuan hneh takin an vil a, an rim hle tih kan hria a. Tin, an niin an tih theih phak bak leh an tih an tlin loh thil awm a nih kha chuan heta tangin Champhai headquarters lam atangin doctor te kan intir phei a, chung chuan an ran lama harsatna nei te an va pui thin a. Tin, a thi tawk te pawh an awm Ve bawk a, chungte pawh chu post mortem te pawh kan va nei a, chung post mortem report atang te chuan a damsa enkawl dan tur te pawh kan ruahmanna kan siam thin a ni. Chungte chu ka report theih tlangpui a ni a, he kan ruahmanna hi rin aiin mipuiin an chhawr a, an hlawhtling a bik takin ar phei chu tunah Hralh theih an ni tawh a, tam takin an hralh a, pawisa an tel tan tawh a, vawk erawh hi chu hralh theih rual an la ni lo, a la rei lo va, an than chhung a la rei deuh va, an hmalakna a lang tan mek a ni tih kha kan report tel duh bawk a ni e, lawm e. Tunah hian Pu JH Laldikzuala dawr kawtah kan awm mek a. Ani hi Kelkang khua tan bik liau liau a Chief Minister Special Scheme NLUP hnuaia Petty Trade thlangtu a ni a, kawmna hun tawi te kan nei lawk dawn a ni. Awle ka pu, a hmain dawr hi i lo siam tawh thin em? Nge ni a, mi trade i thlan hnua i siam chawp? Umm, a hma deuh pawhin siam tawh e, Sanghnih 11 atanga siam kan nia, marawh chu Sum leh pai kan ngah lem lo va, tuna hlimna avanga Chief Minister Special Scheme NLUP hnuaia Petty Trade ka thlang a. Chu chuan he kan dawr pawh hi nasa takin min tih lian phah a ni. A nih chuan a nih leh hemi dawr hi eizawn nan in hmang nge ni a, thil dang eizawnna dang in nei em? Nei lo ve, eizawn nan tak tak kan hmang a, tihian nupa te reka awm kan nih avangin mi a chawm ve thei khawp mai. A nih chuanin tuna khami mikhual in ngah hun lai a maw in lak luh leh kha leh tuna tunah hian An tam vak tawh lo a, mi hi an rem ve deuh a, in lak luh kha mi han khai khin la, a vaiin engzat bawr vel nge ni tawh ang? Mikhual an tam lai chuan ni khatah te ih cheng sing hnih sing thum lak luh lai te kan nei a, mawla chu mikhual kha han tliam deuh takah chuan sangli sanga han lak luh te kan nei a tichuan mikhual tam dan a zarin kan sangin kan tla hniam a ni. Aw hemi scheme Avanga thil em mi dawr mai lo thil bungrua chak hai dang tawn te nem. Aw aw hei Sintek Sintek te kan dawng a chu chu keini ah chuan kan dawn chuan ni deuh mai. Lawm thu han sawi duh leh thu han sawi duh ve hrim hrim i neih chuan. Umm e nei teh reng mai. Nia he kan Pathian Thlarau Thianghlim hlimna zara i Pathianin sawrkar hmanga Chief Minister te hmang a, tianga eizawnna i tha tak mai han siam sak te i lawmawm tak zet a. Tichuan Pathianin a faisain sawrkar hmangin min chawm a ni ber mai a, tichuan hnathawh pawh kan ngai hek lo a ti hian mikhual hmangin Pathianin min chawm a ti hian nitin kan awm mai a, chu chu he hlimna avanga Chief Minister te Pathianin a hmang a kan sawrkar hruaitu te chumi avang chuan ti hian eiin eiin kan eiin kan in a ni e, tichuan lawm takin hlim takin tun hun thleng hian kan awm a ni, tichuan keimahni chhungkuah pawh hian Hetianga tanpuina ropui tak an han dawng te hi chu ka vanneihthlak kan ti a, kan hun kal zelah pawh kan hmathlir tinngawmtu, kan hun kan hun hman tinngawmtu te pawh a ni a, chuavang kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a ni. Hun tha tak min pe a, kan lawm e aw. Tih pawh ka lawm e. Mizoram hmasawnna lamtluang hunah chuan UDNPA insum cheng vaibelchhe 34 leh nuaih thum chuang laia BSUP scheme hnuaia Lawipu ramah miretheite chena tur in an sak chungchang kan thlir hmasa ang a. UDNPA hi kum 2006 a department din thar kha a ni a. Anni department hianin a bik takin hemi khawpui hmasawnna tur lampang hi enkawlin hemi atana central sorkar central sorkar hnuaia scheme hrang hrang heng Swachh Bharat kan han tih te, Amrut leh Smart City te, tin tuna miretheite chenna tur in sakna tur atana scheme kan han sawi tak BSUP, Basic Service to Urban Poor kan tih ang te hi heng atan hian hma an la a ni. Lawipu ramah hian BSUP hnuaiah Combined Chite EWS and Lawipu Housing Project chu kalpui mek a ni a, hetah hian building block 28 ah chhungkaw zali chuang awm.